kumsa zariat somli parukania Caribbean Nupui Lawng su mangte chu an rem tran duak toa masea ru raber mai chu laumin tunai hian aman thei tur zongin aphiroi roi mai ne tuna po hian sumdong long pakhat chu suam tumin an pan phele meka arei lo tea longa chuan zuang rutin suam mangte chuan han bei zuita long captain ts boden chu lo langin ral khel dar thom riat vele anaute chu in ring turin thu ha pe zuinghal boden chuan harang khachak tlang a chu da train suam mangte chu a bei zuinghala mase suam mangte chu an chak ema wangin an pe talawane boden ale anaute dam chun chun chu han man zuita suam ma ho tu pa corner halo langa boden along chu dapin arang khachak tlang chu ha muwa corner arang khachak bo halo ni reng mai hun rei tak kalta arang khachak bo chu boden chuan alo kol reng mai ti a ria chuan chu bak po chu halo om ngei turani ti a ria an kalna chin chu anaute a han chui tir zuya corner ta chang do tu li chuan Cayman Brak lam mi an ni ti aron soita ti chuan corner le anaute chuan arang khachak bo zong turin Cayman Brak chu han pan zuita ne anin suam na tranga niruk na hania Cayman Brak clear kara lo lang zui chu clear kara chuan mi eng mo za tan chenga biakina anzinga mi bo an mule theinan mi puitam tak an lo trong traya boden anu pui arsal kan mu boka ani hian apasal chu en nai na mangin alo zong kul ve mega mi then khatin en hlatna ti tepo kanom mai theya engpo ni sela kan en khan alo nai wangin en nai na ka ti mai ani ni engama zat azin to wangin apasal chu angai to vio mai apasal long a mu lo wangin in lam maron pana chuti lai chuan boden au nau nu Elizabeth chuan abial pa weston chu aruga lo lu teren in chunga nomchen an lo tum me kane chuti lai chuan arsal chu lo lu tin an geta chuan shrui mangin ral khel dar tir thei han siama chuwang chuan arsal lo lu thom po chu Elizabeth le weston baka arsalifa pa zeng kaltha theilo Isaac chuan lo ren tongkhar lam Isaac chuan aron panzuya Elizabeth le weston ero an phili biviau mai an ei tur chuan chu Elizabeth chuan angai saklo wangin aliama arsal chuan avasuan wat mai in chunga lutin Isaac a boy pui zeng hala Isaac chuan apa lo ho har ema wangin anu chu pa china zot anu chuan tuipuya chuan thile ruwa thothut thut thei hani wangin an tumain an rei trin ti soya Isaac a hnena apa chu aron hole nge a be sei thu a hril bokane Isaac a birthday alo thleng trepa a birthday a apa chu abula omse Isaac chuan adu vio mai heti lai hian weston le Elizabeth chuan nuaman lo chena tlandun an lo tumani arsal chuan kongka chu vakikin Elizabeth chu athil chuan angai saklo wang chuan a han kam khat laka weston chu lo chuk to in noya abiro thung anin khak deuh hlek nain Elizabeth chuan arsal chu angai na ve thoti a hriata mase a unu pui mai ani wangin anu le pa ang em chuan azza lo ne Elizabeth chuan athil chuan ati liama wangin arsal chuan abula tanga tran turin chemmata threma coconut chu lovin atuyala chuka zoimuangin coconut atanga an sweet siam tur chu aboi pui nga jung jung mai zana chuan anja chuan choluyan kil ho zui ngala chumi zan chuan an thlir kar lam panin misualan local ti reng an shelo Isaac le arsal chu anin komel mela paber lo ho har chung chang han soidun arsal chuan alo nem mol mol Elizabeth la chuan weston nen tlanbo han tuma wangin lekhathon nalo ziek meka arsal tan nu chi atum longsum mang clear kar lo thlengte chuan weston chu ron mu hasain an han dap that thata chuta an that juing hal dai heti lai hian arsal chu halloween bola halloween ngai tu na samai apasal chu angai vong vong mai ne longsum mang ten clear kar lo kain geta chuan an ron luta chutia geta han ron lupa chuan arsaliten ral khel dar ti rik the an kamsa chu aron re chu chuan arsal chu ati har zui arsal chuan wabi chiangin misuala mutanul mai andin mun athalo top ti hrein chetala zui ngal kongka pui chu akal hete te chuta Isaac chu pomsonin mun hima ada hei hi pindan ru abiga han siam chune chuti Isaac ada fel nuwa chuan an silai chu ala chu zui ngal misual te chu lo lang se ka adar vek mai hatumani mase misual te chu suat satli anitlat lo misuala po azei ber berte anitlat
Arsel chu a in rin man main an ron bei thut mai Arsel po chu a let top mai ne an soi sa shet boka chuta an ho tu pa scout chuan khoya nge rang ka chak in da ti na zot zui bode na Nupui ani ti an ron hrechiang to viu mai ma se Arsel chuan engma a hriat velo thu a soi tlat mai an ro bom chu an han hon chuan rang ka chak reng om silo chuta Arsel chuan chet tho atum lea ma se a cheve man me ulawani ti chuan Arsel chu soi sa hrebin an do pa scout chuan rang ka chak om na chu soi vat mai turin ati zat ma se Arsel chuan engma a hriat lo thu a soi zel box se zingkhu alo wara corner chu clear kara alo wak vela chuti lai chuan clear kara cheng te po nidangang bokin pon lama an ron wak chuk no mai bok an ho tu pa ber kastot chu midum mania he clear kara en kol tu ber hene Pastor Bradley nen chuan an loin be meka chumi nu chuan kastot chuan corner chu vamuin avapan phei enge ron ti do na zot zui corner chuan longsum mang ho tu pa ani thu chu zep ni nelovin a han hril tonga tis boden Nupui han du thu a soibok ma se kastot chuan Arsel chu hum atum vetlat heti lai hian Elizabeth chuan Weston chu in mu na tura an soya aron zonga ma se harung bak a muta silo arak na sakher mai heti lai hian clear kar lama chuan an loin tilim ve meka Pastor Bradley chuan an mi te hena en nai na manga long chu en fi turin ati long sum mang te chu han wak mu ve ta ne ra khel daran vua clear kara mi puite han tal bui zota biakin lama tlan khom turin kastot chuan a han tia a chem te chu man thei mai turin a tim lang ma se corner chuan a pistol atilang ve thung sum mang ten clear karan pana clear kara mi te point an ral thum alo la chuk ve bok in be na tranania churi lion Arsel po scout an out chuan alo dop ve bok hetian sui saklai hian in nuai tangin Isaac chuan thom alo nei ve misul te chuan train pakhat chuan pan ve bok Arsel chuan longsum mang te hriat thiam tur ngei tongin na bia an zinga mi ang maya a tong awangin an tal bui deuh chita Arsel po chu cheve thutin an pahnih chuan an sur ron ta ma se Arsel chuan ani na dik tak ka lo thup mai halo ne a han chet tak ta ka chuan in sual le ra thum chelek alo zei hoi hle mai ti alo lang ta churi line corner naw te chuan tual chung mi te han lo sobji kastot po a chel hei thei me ulo helai clear kar hi British colony ania British long sipai rual an lo thleng ani lo chuan pui tu an nei lawang Arsel chuan corner naw te pahnih alo thrum ve meka chuti anuin mi papahnih a thatlai chu Isaac chuan alo mu ve reng bok lelama an lo in bei bui nuaya corner le anaw tela in do le in sual thiam tak an se an long ka na chu mang thei lovin suam mang te chuan clear kara mi te chu han siama mang thein an long chu ka pil se chuan waw kam aron chuang kai theilo ni mai tur ma se hatlai zota clear kara tra le lungai na in thla hazara bikina nu naw le tarho an da te chu bel chu sa han chang zota suam mang an lo thlen bel zela chuti line Elizabeth chuan thilom zia hrewe chutin abiru ve zel bok chuti abiru lai chuan suam mang hovin kastot an man ti a hrele boka kastot chuan chuti an ron chet awang chuan British sarkar chuan aman huna an chak don lo ti alo soya long sum mang te chu halo vau anila chuan long sipai te an signal na mun chu an lo zot ve mek bok ma se kastot chuan a hril du lo wangin corner chuan biakin chu lai puya ka avau kastot chu a in puang tange nge da bluff an tia chuan mei chemin British long sipai chu an signal thei ti a soitane ma se chu mi nuwa chuan kastot chu abana an pot phara lai pui chuan an kap dat ta chui mai ne chung zong chu Elizabeth chuan alo mu ve vek tlan bo wa tum zui ta scout chuan corner ne na Arsel chu an man to thule an dop mek thu halo shila heti lai hian Arsel chu hliam na tak tur le thisen kai phungin alo ve bok ti chuan in nuaya afapa Isaac om chu azukowa a bom chu azu hon sak ti chuan abiru na train Isaac chu a shroi chuk tare anu che dan zong lo mu vek tu Isaac chuan anu chu mak atihle in chunga anin sing sak lain Isaac chuan arang ka chak lang chu hamua chuthil chu scout al khat tikhan anon kengani chutian buai vel lai chuan thom dang hrein Arsel chuan asilai mu a han thuna chupa chu a han tin phut mai
mà se arin lo lu tukin pastor lo ni pastor Bradley chuan clear karami te zong zong chunga thil thlen dan lo hril pastor Bradley a hna chuan ersal chuan Elizabeth tlan pho thu chu hashila Elizabeth zon nanga awangin afapa Isaac chu mun himlama lo da turin pastor Bradley chu hangen zui pastor Bradley hi amain longsum manga lo ni ve to trina anun dan chu simin tuna chuan rongbol tu halo ni tane chu thil chu ersel chuan a hre chiang em pastor Bradley po chuan ersel ni na chu a hre chiang rebok ersel chu tunge mo hani chi ale kang hre chun som chho zelang pastor Bradley chuan ersel chu captain atia wangin ersel chuan alo khap newa afa pasriata chu thu chu selo turin atiane Isaac chuan invenan chemte hanei ve thina chu chemte chu amu lo wangin anu chu awm na zot anu chuan chu chemte chu misual taksa tang chuan awa phoi chuka Isaac chu hape chuta norlira Isaac chu chuan tirin pastor Bradley chuan mun himlama akal puidon ta kalna tur zong zong chu ersel chuan aril chianga thing pakhata hian thalem angin chinchi na halo omanga chumi bula chuan min lo ngak donia tin aril thlap ani ero chuan Elizabeth chu hawa zong donani ti chuan ersel chuan silai pakhat chu Bradley chu pein ani chu hanin thenta heti lai hian phaizola Elizabeth chu halo tlan charchara a hlau lemai chu tler kar chu azau tuk lem lova han tlan chiat theina hatam lem lo longsum mangtela chu han tam mmc chuti lai chuan ersel chuan Elizabeth chu halo zong ve charchara reivak lova chuan Elizabeth ka chu aron hup thut Elizabeth la alo hlau thong bok ti chuan Elizabeth le ersel te chuan thil thlen dan chu hanin hril mol mola anton hriat te tang chuan thilom dan tur chu han hrethiam chho theita ani pani chuan arang theyang bera Isaac le pastor Bradley te chu anvazon mu wat tangai donani ersel chuan arwa manna zong zong Elizabeth a hrila Elizabeth point a pomve chuti lain erseli ina chuan scout te lia te le Connor te han lo thlenga an ho te tam zok po an ron thleng bok anin chung chu nasatakin an dapa rangkachak om na reng an hrelo mase erseli te in chu bodena in chu aningai ti chu han chianga tin boden chuan papa zengkal tha theilo anei ti po an hrethiam thuai mai heti lai hian pastor Bradley chuan thele thelawin Isaac chu halo boi puya an pari chuan mun sang lam halo pan ve char char thing pakatha thalem om chu muin chuta chuan ersel chu halo ngak chuti lai chuan thom hrein ersel chuan anni chu haron po ta Bradley chuan silain alo tin heu mai mase an za chuan malam panin an kal le ta an tumram thleng turin luite pakhat kana ngaya chu luite a chuan ole tam takanom chuti line Connor le anaute chuan an hnu aron chui ve bok chuti line ersel chuan an din hun a thalawani ti hrein afa te chu long manga chu lui tai kai tir chu hatuma long chu ha bot sai ve mek long han ti la long po ani chi alo kho alien orania mishingero chu a chuan ve thei ti chuan shrui mangin ersel le Bradley te chuan naupang te chu han kal kai tira naupang te kal kai hnuwa chuan Bradley chuan ersel chu ha kai tira mase aron kai ve main Connor naute chu han ron thlengta ti chuan Bradley chuan abana phara Connor naute chuan Bradley chu man an lo tum ve bok Connor chuan Bradley chu halo hrechiang kermai kan soita kangin longsum mang alo ni ve to thina Connor chuan eng ang point in thuk tum mala immediate chu halangai reng tho tima sela Bradley chuan tuna chuan chatun nunna kanei toa thipo ka hre lo hemi te tan hian ka du chuan ka thimayang hatia arin na chu aphat sandon reng reng lawa Connor te lama tan chu hatum chuang lo heti lai hian ersel le napang te chu han lo tlan bo ve meka mase ersel chuan Bradley chu kalsan mai atum lo a mai chu tuamin lataka tang chuan ani chu hawaena Bradley chu Connor chuan alo tin ti po afamu heti lai hian Connor chuan Bradley chu alo kap ve bok lataka train Connor naute chuan ersel chu han muwa silain an kap zui ersel po atlan chena savio chuta Connor chuan lui chu dai kai turin anaute chu thuwa pe zui mase soita kangin luya chuan ole tam takan om Connor anaute chu ole chuan ase tanop no maya Connor anaute point silain an kap ve zot zot bok an tam tham ema wang le silayan nei boka wangin ole tam tak chu thatin an kal kai theya chuta luira le lama chuan ersel chu han va zong zui ta ne ersel chuan chemte nen chu misul te chu halo beya miomazat atha ngau lain Connor nau tren khat chuan Elizabeth le Isaac te chu han lo vakmu chuti lain ersel chuan chu mi te chu haron tiluma
Elizabeth le Isaac te chu ha chan chuk ve bok luya ole te chu Connor chuan a han ka pop popa tuna chuan luya ole te po an thian fai ta Elizabeth le Isaac te chu Arcel chuan a chan chuka chuti line Connor chuan Arcel chu ha ming dik takin naron ko ta Arcel chu a ming dik tak Mariam ni in longsu mang te chuan Bloody Mary hanlo ti trin East India Company chuan sala an mana India mi ni in no chi zorna hmuna hral an tumari chuti line Connor chuan ani hi lo chan chukin anau te zinga atela longsu mang la om ber te zinga mi hanitane Arcel ni na dik tak chu a chung te chuan an hremi alova masetuna chuan Elizabeth le Isaac te chuan an hreve tranta Connor chuan a pasal chu alonga a chuan thu a hrila rangka chakte kha min pela I pasal chu himdam takin karon chu theyang hatibok tanrol puya soma sela Arcel chuan Connor som na chu anar chin kermai alam hoina mi tha pakhat lu chu ha the pheya ani chu thin rim zetin atlan chiat sanzui Isaac le Elizabeth nena kalnal tur lam marshila a hruai zui bok chumun chu pu pakhat nin chuta chuan hun rei fe mai chu han bi ru thei don alu ru na chu midangin an hrevelova Arcel chau chuan a hriane chuan tom ru na tur puk chu the bluff an tin we chuan a oma engkim mai chu a ma Arcelina lo but sai lok sa dia mane Isaac le Elizabeth nena chuan film khur turat cha in thang tam tak akam thu a hrila chumi yaron lut te chuan chung thang te chu han palper mai don ani chuata pindan ruk a siam te chu a honga chulai hun chu hun rei tok tak alo siam danglam to ti a hrian mai silai le amu mai ba ka niomazat la tur ele in tur alo da loka chuta Elizabeth chuan Arcel chu tunge ani chi azot tran ta ne te chuan Arcel po chuan ani na dik tak chu ha zep du tabik lova longsu mang alo ni trin to thu te chu ha hrila anu le pa te chu kumsom pahnih mi lek ani lain Connor chuan a tha saka ti chuan Connor chu ha zui ve ta ne Connor hnuai chuan hunengemaw chen a thoka ti chuan Connor poisa le arangka chak te chu ruk sakin aron tlan chia Connor arangka chak tam to tak aruk chu chulai hmuna chuan alo thuru reng mai alo ne an ina Isaac an arangka chak a chhar te le chulai hmuna a thu ruk te chu alo in ang vek mai ti an hre chuaka anina dik taka chuan Arcel chuan chung thil zong zong chu soita kangin Connor hneina tanga aruk chuan ni in the bluff a hian a thukru ne chung rangka chak te chuan chin china in ang vek an puwa chung chin china te chu Connor chuan a hre chiang hle si ama rangka chak ani ti a hailo Elizabeth chuan an mo nu chu misur ani ti chu ha hreta ma se chu misul chuan anun a chan him mek chu hani box si an ina chuan longsuam mangalo kol reng ti chu hria sela chu Elizabeth chuan a ma dai to khat aunau pa hena chuan a hrit ngei turania ma se Arcel chu tuna chuan longsuam mangni to lovin mitra midik tak kalo ni to ne chutianga rangka chak atlan bo puichan po chu anu le pa phuba alag du wang mai ania lelawa chuan misual te chuan Arcelin an mi le sa mi pa tam tak athat mai chu mak an ti zia an soya chutian ti vel lai chuan li chuan anau te ho nena chuan Arcel chu mei che Satliah ani lo thu le tun ma a longsuam mang ho tu mei che thei tok tak mai ani tu chu ha hril ta longsuam mang abikin mi pa ho zinga po mei chia anga a che tlat lo thu te Connor point abik taka a en kol thin thu te le li ai po chuan a huai sen na le a thiam na asan jok thu te chu a soi chuak ta anau te ho hne na li chuan la om chu ni sila chu tu na hian ke ai hian areng ka sang jok nge yang hati hialane anua chuan li chuan Connor hne na chuan an mi le sa an lo nem to wangin Arcel bei chu ban sam to mai turin alo rona mase Connor chuan Arcel chu rangka chak wang mai ni lovin Arcel wang liu liu chuan a zong don ti a soitlat mai puklama ve thung chuan Isaac chuan bom te chu enge an ni hrehek lo le alo lek ve mi maya Arcel chuan alo dang thuai poi khoi em lovin puka chuan an om thei zela in chunga bungru sang te chu han rem khoma chunga thingrem pakhata chuan Arcel thom na lui te chu halo oma chuta chuan Arcel chuan aral be na thom no chu hadane silai le bom te chemte te chu a han lek chu ka hain bel mol mai Isaac le Elizabeth chu puka lo om reng turin atia mundanga kal lo tura hati baka apasal bodena chu awazon don tu rila puk chunga chuan film khur takalom turle thildang tam tak lo khoilo turin acha bok anom na pu katanga kongruk chu zoin chu kongruk chuan Arcel te in bula tuichun chu chu hawa poa tuichun chu atang chuan Arcel chu haron chuak thene chu full moon thla eng dul rui mai hnuai chuan boden chu
ก็นรนาวเตหจวนอันเราเร่งเบตาบเดนจวนอนุปุยจูลงสูมังอันนี้ตีเรียงอะไรเร่งไอเราตัวน่าจวนที่อมดานจงส่งจูก็นรจวนเราสิลตาเหตุไลเฮียนเอลิซาเบธจวนพวกชูงอะไรกับบูเตจูเราเชียรินจูงจังจวนที่เองมาจูเราชัดชัวเวบกะอาร์เซลินีนดิกตักโบจูอาร์ชัวเวชาวเวตาเซลตุชุนชัวจังอารอนชัวกินอาร์เซลจวนก็นรมีเลสาเตจูอารุกเทียงเบรินอาโลเบงเงาวะอินชูงจวนอัปสัลจูอันดาทรานีติเสียเองฉันช่วงให้ตัวมันเองอะไรเฟียเบนูเล่มีองค์จัดอัฐานัวจวนอาร์เซลจูบเดนันเฮนะจวนวัดเล็งตาบเดนันจูหาวักวัดลบไหมบเดนจวนอนุปุยจูไม่ใช่สัตเลี้ยเราตักอันนี้ติจูหาเสตัวจุดที่อามาฉันชุดดูราหารอนกัลเลเซลปจูหาโลลมวิวอันนี้จุดที่ไลน์ก็นรนาวเตจวนทิลดิกโลอมันนี้ติอันเสียอันบุญน้อยจวนอาร์เซลจูหารอนกัลนิงเอนันเสียอันรัลเคอร์เจ้าตาอาร์เซลจวนบเดนับหัวนัดจูฮันเปลอาตุมาเสจนันยากัลทัดอันนี้จูกัลนัดละจูก็นรจวนกัลเสียบเดนจูอาร์เซลจวนอัดฉันชุกเทตาริโลบเดนจวนรังกัจจักอักเกนนัดฉันจูหาสวยตาอัฟปาเจงตีดำเทนตูร์อันนี้เบสินรังกัจจักเดคาลงอาโลเกนชุกตาติอาร์เซลเนนัดจวนอาศิลาอติสุรวังอาอินชีรจีเตปอาศิลบกะไอซักเลเอลิซาเบธเดจูเองเงียนอันติเตฮาจอดบกันเนอาร์เซลจวนติเทอันนี้ละวันนี้ที่อาศิอารังกัจจักบอมรอนเกนจูรอนลัดชูกินดิฉันเชื่อบุรุษจังจวนมิสุลฮาจูฮารอนมาชนตารังกัจจักเลอัปสัลจูอินเทงปุยอารอนโซมันเนดิจวนลีจวนอามาจูฮัลโลมาชนะลีจวนตัวน่ะจวนควอเตอร์มาสเตอร์อันนี้ตัวทัวเราสวยอามาจวนลีไอจวนอาร์เซลจูอาสังจอกทรีนะอาร์เซลจูอันโปลาจวนลมนิสิลจูควอเตอร์มาสเตอร์อันนี้เงียงลงสุ่มมังประคัดจวนอาร์เซลจูอาปันเพียมาเสียอาร์เซลจวนราบัวบมกัมจูฮัติพวกจูป้าจูฮัดาร์จูอีไม่ดิจวนมีดังเตจูอามารอนในเหล่าตุรินอาวาวจูยาจุดอาปนาจวนก็นอร์จูฮารอนชุกตาฮารอนลุยช่างไม่มินง่ายฮารอนติเวล่าจุดที่ไลน์อาร์เซลจวนรังกัจจักอดูเลดูเลวเราจอดก็นอร์จวนอดูตุยนเราช่างจุดอาร์เซลจวนตุยชุนชัวจังอินรังกัจจักทิ้งเร็มขัดเจ็ดไม่จูฮารอนละชุกตาเนี่ยจุดที่ไลน์ก็นอร์จวนบเดนจูฮารอนชัวเวตับกะมาเสกก็นอร์จวนทิลปะขัดติสัวลิละเนี่ยก็อินการาเฮียนทิลติเฟลเราอลาวนังเฮียนมินพัดสันเนี่ยมินพัดสันมันฮีอีเปกังไงฮัติดลัดมาเสอาร์เซลจวนอีพวงตกเสียอีดงอันนี้ฮัติเวทุงก็นอร์จวนอับหูชัวติรจวนไม่เจ็บประคัดมาอังสัตลีเวตักไม่ฮันิทัวศิลาอามามันตุเตจวนโนจิจอร์นับหุนาชาลันตุงตีเตศิลินอัชันชัวตุเตฮัศิลาตุนดินมุนอัตเลนเทนตุรตานาอุยตุจูอามาก็นอร์จูอันนี้ตุเตฮัสอยบกะมาเสจุติจุงจุงจวนอามาจูพัดสันินอาบุงรัวเตอารุตาโจกตีก็นอร์จวนอาร์เซลจูฮัศิลาเนอาร์เซลจวนจอยม่วงินนี่กติปลานีอเมริจูท่าจูกระดูทีนลมฮัลติจุยชุดที่อินเบียกไล่ตักจวนบเดนจวนก็นอร์จูฮัลโลเบต้าพุทมายาชุดที่ปัจจวนอาร์เซลจวนอาบอมเตปอจูฮัลโลติปวกเวบกลิจวนอันเอาเตจูรังกัจจักโลลาตูรินาตียาเฮดิไลฮินอาร์เซลเลลิเตจูฮันโลอินสวลเวบกชุดที่ลีเนนะฮันเบย์บวยไล่จวนบเดนเลก็นอร์เตจูฮันโลอินใจเตรียงเตรียงอ่ะบเดนจวนก็นอร์จูอันเนโลเมกตีอาร์เซลจวนอวัชเทตานีแต่จวนอาร์เซลมูไลไงจวนอัปสัลที่บเดนจูก็นอร์จวนอัฐสักตาขัดยาวิไลคันอาร์เซลจวนบเดนจูจุรันตูรินก็นอร์จูเงนะมาเสียงเงินนัดจูง่ายไปมอลวินอัฐตะโทนี่ก็นอร์จวนอาร์เซลจูฮารอนปนะอาร์เซลจวนเจมจูโลไลน์โลเบเลตตุมมาเสียก็นอร์จวนอาร์เซลจูอาเจมจูโลจูสักะอิงฟังอามาจูพัดสันเงตีอาเชดูนี่อาร์เซลจวนมิดวิปารอลเกียงอินรังกัจจักเตหิลาลาคัลโบไมโรตีนังเงนะก็นอร์จวนรังกัจจักเตหิจูกัมิเลสซาเตตานันยานังฮิกัมิดูจุยนี่นังฮิกลักกีร์เลงเงยเจหังไอฮัติดลัดไหมชุดเทียนอินโดบกวลเวลไลจวนอาร์เซลจวนบอมปักขัดจุติพวกินตุชุนชัวจวนอาจวงลุตตาตุชุนชัวบางเตจูอาจิมเรมรุมมายามาเชอาร์เซลจูอาหิมชามตุชุนอาร์เซลจวนเลียนตัวพงจงอินอันปุกลำจูฮับปันเลตาที่เซนัลโลเนมเอมาวางอินอากาลนาเวลาจวนที่เซนจูอากายนี้หน่วยไม่บกเฮติไลเฮียนเอลิซาเบธเลไอเจกเตจวนเลขบูเตจูเลาเชียรินอาร์เซลินินดิกตักจูฮันเลาเชตันตาจุดที่ไล่ตักจวนอาร์เซลจูเจ้าตักไม่อินอันเนน่ะจวนรอนเทงเทตาเนขัดเยียบอมอดีปัวปากขานทิ้งเรนชุงอารังกัจจักเตคาหาพวกดาร์น่วยมายาจ
chu thil chuan lia chu hati thin ur hle mai rang ka chak ba ka an mi le sa tam tak an hlo wangin lia chu konora chunga chuan a helta li chuan an pol ta na thatu hadua chuti line konor chuan amadu dan ngot angai tu ani in a hriani ti chuan li le konor te chu anin ma chon ta chutin ma chon na chuan konor chuan li chu ha ka plum ta re chutia li ati luma wang chuan anaute chu thoi da man ngai ani ti konor chuan a hria ti chuan fin rol chuin anaute ho nena chuan arshel ti lum thei tu emo aman thei tu emo nena British sarkar chuan zalen na apek thu a soita lekha churon na chuakin arshel hi adaminemo athinemo in manani phot chuan British sarkar nena in thenanga outlaw in ni na hi ani chuan an lo cancel mai don ani hati ti chuan long su mangte chuan an zalen na nei le turin bloody mary tia an hriat miriam mi arshel chu anon zui don ta ni heti lai hian puk lama chuan arshel chuan na tak tuarin Elizabeth le Isaac te chu alo la ti pui sham shama Elizabeth chuan a una pa thi thu a han hriat chuan atliak no pani bermai ti chuan an za chuan a in ko koma mel mate po anon lang har don lo ti chu arshel chuan a hret chiang hle scout chuan Connor nena chuan tuichun chuatang hian anom na mun chu akal theang helai hian kongru ko omani tin thil thlen dan lo hrila Elizabeth chuan arshel liam te chu halo en kol sak ve boka ti chuan arshel chuan an liam te en kol zo nuwa thang eng mozat akam te chu en dikle tuna chuan Elizabeth po chuan arshel ni na te chu chiang takin na retowa ma se apasal chu a mai hle ani tir hriat awangin uang tak takin na poma a uthi na wang po chuan angai dam hi mai ne arshel chuan misual te lakatang chuan an him sham ri angai don ti asya the bluff atang chuan signal an thon chok the ni chuan British long sipai te chuan aron chan chu thei mai ha be se ne mase arshel tan po chuan thilpoi thak tak ani ve thei tlat tho mai chuti line arshel ve thung chuan silai te chu lobot sein konorami le sa tam theang ber lo ti hlum chu hatum don ani ti chuan pathum chuan an theang angin anin buat saya heti lai hian konor le anau te chuan ani chu aron zui ve bok kalkonga thi sen far te chu an mowangin aron zui thei viau mai chuta arshel chuan Elizabeth le Isaac nena chuan a chunga eng po thleng sela longa chuan chuanga thirgar lian jok panturin na hrila in chunga chuan ama chu a in kal tan ta ne longsu mangte po apuk chunga chuan aron lut tranta chuta arsheli thangkam chu misual te chuan an ron ti puak chho tranta chunga thangtam tak chu a per ta ka wang chuan konor chuan ami le sa chan nual mai ma se reivalowa helma te chuan arsheli omna chu aron mu chuaka aron ka veta throi mai bok chutin nai zel lai chuan Elizabeth chuan an thangkam thlen khat chu alo ti puak ve boka chutiang ani wang chuan Connor ami le sayoma zat chu han boral ve bokani chuti arshel le Connor te hanin bei buai lai chuan Elizabeth te chu scout chuan alo muwa scout chuan Elizabeth chu halo bei ve Isaac po chuan scout chu lo bei ve in a u chu halo chan ve wata mase Elizabeth chuan Isaac chu tlan che turinati chuti line scout chuan Elizabeth chu man alo tum ve bok chutian be na lama chuan Elizabeth chuan thang chu muin scoutan ati per thei dan turngot chu hangai tua scout chuan an thangkam chuti perin aboral zui tabokani chuta scout chu vapan thein Elizabeth chuan a thri chu halak saka chu thri chu a bialpa western a thri khani heti la hian in chunga chuan konorami le sap te le arshel te chu han loin bei buina sahleya Elizabeth po chu ponlama chun ron tlan chukin Isaac chuan long chu alo chu tir to ti avamu chuti pa chuan da bluff lam chu han hoin mei chu alo alvut vut maya chu thil chu British long sipai rual ko na tura a ma tang to han ro manani arshel chuan a hale mo hati lain konor ngei mai chuan chu long sipai signal na tura me an chem tur chu halo hala lo nia andin mun chu a thato lo ani ti hrein konor chuan arshel le ama chu anron man theina tura tan long sipai te chu a ko lo ni chu da bluff fa me an chem chu ma khan kan soi fi chi alo mai theya hethil hi British sipai long patrolling te ko na turata na hanti ania chutianga me an chem chuan British sipai te chuan clear car in be tok ti an hremai don ani ti chuan chu me chem khu an mu chuan British long sipai te chuan clear car chu hanon pan nge yang chuthil chu kon rodu dan ani adin huna thato lo ani ti hria arshel nen chuan ron man mi mai se poia ti to lo an huwa chuan arshel le Connor te chu chemhangin anin beya nasa taganin be nuwa chuan Connor chuan arshel chu ha ne ta
Arshel chu Connor chuan ngun nam chuan atina ti hluma tum lai takin Elizabeth chuan pistolin an ni chu ron tin chutia Connor an Elizabeth lama hoi lai chuan Arshel chuan ngun nam chu ha chuwa Connor chu ha vit hlum ta ne chutia Connor a thi tak nuwa chuan Elizabeth chuan Arshel chu ron panin anin ku thlopa Elizabeth chuan annun chan him tu ani zia chu hrein Arshel chu tuna chuan a holo mai ni lovin a una nu tak taka apom to ne chuti lain Isaac chuan a Lawng chunga thingrem chu hanenin rangkachak tam zet mai chu hamhuwa clearkara biakin dar chu haron ria chu mai baka British Lawng sipai tam tok tak chuan chu clearkar chu haron panbok ti chuan movie chu lo top ta ne thirtu te hatop thelo thirso vain kaloma lo dam lo hriselula pathian remati chuan video dang nen in mule thoi kan tum do nia